thlir tu le ngai thatu ten zawan chi bai le ve kule kan thria tangin July ni somthuma wayanat lama leimin na sataka wangin mi tam takin nun na an chana chiat na sataka khleng ni kha tun tuma chuan kha chiat na chungchang chanchin update kan thria theiang angte kan an tar lang le don ani July ni somthuma wayanata koral lama le mundakhaya leimin na satak khenga thi zat chu an pung chho zela san chuan na le mi zon na hi azona ni sari chung zet an zon na ni ta a mi eng mo za chu a chela ya hian an latang nerin ani July ni somthuma wayanat koral lama le mundakaya leimin na satak khenga thi zat chu nimin thling khan mi zathum pariat an tling to ni in Kerala Health Minister Veena George chuan soi defense su chua tarlan danin relief team te hian uifing nen zon na hi an thoka Indian Army te chomdol na kolampo he hmuna hian omani malakna zong chu North Kerala IGP kai hroina hnuaya nei ni in soi chomdol na thome ka waina ta hian kem somnga pathum siamani to a update nung bera chuan district puma heng kema hian mi sang rukza sari somnga pakwa son ani a chung ko sang khazakwa somriat pathum mi pa sang ni zanga pakhat meichia sang ni zaruk somsari pasari nopang sang khazanga somriat pakhat le meichana pailai somni te antelani sarkar chuan mepadi le gram panchayat danga te kem som paruka siam to a hei hian inhum himnam hun pakwa le chan chona kem pasari homani data thar beratanga landanin heng sel tara hian mi sang ni zanga som pali son ani to a heng ate hian chung ko zasari somni pathum mipa zakwa somli pathum meichia zakwa somsari pahni nopang zanga somkwa pakwa le naw pai paruk da ani to bok leimin na satak hian July ni somthum khan wayanata koral lama le mundakhaya nuaya mipui tam takin chiat na an tok na sa le a in le lo nun na le an bung rol tam takan chan me kani chiamo tu chua chuan zan lama chiat to na hmuna hian tu ma lu phal lova ru le misual ven na khau taka chiamani a tu ma chan chuan na thok turin police phal na la lo chuan zana heng hmuna in le hun sang sanga hian tu ma lu phalani lo tin thu chua atar lam bok Kerala sarkar nge dangin Indian Air Force chuan nukas ni thum khan Siachen le Delhi tangin Jawar radar pakhat le Rico radar pali chu thlona hmanga zon na tok turin am phurthlenga heng kholba ka operator te chu IAF thlothena hmangin phurlu an ni tin soi Kerala Minister PM Mohammed Rayas chuan nimin khan ruang zani som le taksa peng za somthum pali mu chuan ni thu asoya ruang za somli paruk chu an chung te hmangin an hu chuak te sain ruang zani pasari le ruang peng taksa peng za somthum pasari postmortem chu Friday khan zo ferani thu soi tin wayanat Kozhikode le Malappuram districta damdoin sanga mi somriat pali en kol me kan ni a tun thlengin mi za somriat pasari en kol an ni to bok hemi mai hian Friday khan Chief Minister Vijayan chuan leimin na satak tuar wayanata kan forest official hoisen tak ten darkar chung zet ha chol mi lova an be nuwa tribal te omna hmun la tak atangin mi paruk nun na chan him an ni thu soya Chief Minister chuan chan chona team te hoisen na chuan Kerala chel na chu hun thim ber kan to lai po in eng na satak min siam ani ti min hriat nan tirani ati bok PTI report in a tarlan danin koral lama cheng kum samli pani mi Mansur hian a chung te mi song paruk lai mai chu chana chung zing a chuan anu anu pui a fa te pani an tel leimin chuan a khovel zong so nuai bo veka ama chawinam ta ni a chung te song paruk chu he chia to na hian a chan ta veka ni ti in PTI report chuan a tar lang Mansur chuan mi tuitla zoi chung le mu mal lo ti hriat tak mingsen room chungin eng ma ka nei to lo kain le lo ka chung te kain eng kim a bo vek to atia Mansur hian thil thlen ni khan na thila wanga hun danga chua lai alo ni wangin he thinara phlak taka hian a him thei ni na soi lung chetak chungin Mansur chuan
ka fan ruang hi ka la hmu lo a ruang pali kan hmu to a chung te chu kan nu pui ka fa pa ka far nu le ka nu te an ni ka fa nu hi ka la hmu lo a he thil thlen lai hian ka awm lo a a chan chu na tok tura ka chhuwa wang ani tuna chuan engmah ka nei tawh lo tuna hian ka u nau pa bula ka awm mek ani tin Mansur chuan a sawi ani Mansur a u nau pa na sir pawhin tun hnai a thil rap thlak tak thlengah hian a chhung te chungah hmawng rap thlak tak a nei dan ti hian a sawi a Wenzing khan an nu ruang hi an hmu chuak a ruang hmu chhuah zawng zawng chu pali an tling tawh ani chhungkaw member sawm pahnih chu chui chian lovin an la awm tin a sawi na sir chuan he chhiat tawhna hmunah hian ke pawh ka awm thin a mahse ka in sawn tawh ni ka u nau pa naupang zawk leh a chhung te chu in pui lama kan che nei na hian an riak a ka nu le ka u nau te nen he thil thlen lai hian ka u nau pa Mansur hi awm lo a chu wang chuan a him ani tin a sei ve bawk he thil thlen hma hian a u nau pa chhung te pawhin thu nei tu te hnen atangin hriat tirna engmah an dong lo ti a sawi a tui san chho lai khan u nau pa Mansur a chhung te hi ka awmna local turin ka hril a an him tin an sawi a mahse lungchhiat thlak takin a tawp ta ni tuna chuan engkim a bo vek tawh a hmun zawng zawng hi bo vek tawh ka u nau pa hian mi zawng zawng a hlo tawh ni tiin Mansur a u nau pa na sir chuan a sawi ani Puthumala a rama mithi an phumna hmun an buat sai chu lemin tuar tu an ni hriat chhuah theilo te cholna hmun hnung ber ani ta a an phum hma hian sakhaw hrang hrang tan tawng trai na hun buat sai sak ani a Kalpeta municipality and kol thlan mual ah hian inreni le zirtawm ni khan ruang hriat lo paruk phum alo ni to a hei hi kumsang ni sawm pakwa a Puthumala leimin awanga mi panga bo te an phumna hmun tho kha ni nge tiin Samsat Makar Wayana District Panchayat President chuan a sawi ani ruang somni pakwa le taksa peng somriat panga chu Puthumala thlan mual hmunah hian dah an ni a ruang pariat te hi nimin pathian ni khan phum an ni a adang zong hi voin thawtan ni hian phum le tura ruang man ani mithi ruang te le taksa peng hrang hrang te hi district medical officer chuan police nen a lan chawngin helai hmunah hian taksa peng hrang hrang an hmu te hi phum ngal vek kan ni bawk sarkar chuan a phumna tur hmunah hian mumal takin ruam hmanna te chuak a SOP in a sawi angin mithi ruang te hi finfia thei an ni lo chuan district in rel bolna hmalak angin ruang en dik ani hnu atanga darkar somsari pani hnu a phum tur an ni ang ti an sei bawk district administration chuan Mepadi Panchayat le awmna Panchayat municipality te hriat tirin doctor le damdoi lam mi ten thuron an pekna hmuna ruang chhezual emaw thil dang awanga phum ngal ngai te chu nga hungnom lovin district administration thu chuang in phum ngal tur ani ang tin thu chhuah siama ruang paidana phum ngei chau phal ani a district administration chuan phumna hmun details record tul zawng zawng chu mamaw huna en le theina vong reng tur ani ang tiin thu chhuah siam bawk ole khang te kha tun tuma Wayana district lama chiat tawna kan an update le theite ni a in zawa in hun man nom ve kule